Maryland Methodist Kohhran hi hmuh dan chu ka nei a, Mizoram atang hian in thawm hi na khawp a, i USA Kohhranah chuanin ka hriat pawl takin nia, an han inluhchilh a. In tam em em pawh a ni lo, in lian em em pawh a ni lo, pui in inti ve hrim hrim niin ka hria, nangmahni hi i pui in inti ve hrim hrim ni ber hian ka hria, a tua pawh mai hi eng emaw riau a inhriatna hi in nei ve vek hian ka hria, Pastor nih te pawh har dawn mang heti hi ni ka ngaihtuah, a mimal te te hian mahni theology te te hi in nei ve vek pawh tuipui zawng te te hi rawngbawltu nih pawh a har khawp mai a, min han hrilh a, in vei zawng te te min hrilh vek bawk a, khawi ber hi nge in mamawh ber pawh hi ka hre lo va, chuvang chuanin in pui ka ti lo. Pui in inti em a ni tih ka rilru hi a awm a, chu chu a tha hrim hrim in ka hria a, ih lian lo mai la lian deuh ah te in in ngai a, kha kha a niin ka hria a, ih kan zawt a in program lo neih te pawh kha ropui deuh ni thin ah ka ngai a, tun tum hi kan la tam ber niin ka hria in ti chauh mai a, ih a tha hle mai, hei in pastor hi a phone hi engtik a a lei nge ka hre lo va. Tha hi a ti em em mai a, amah hian min thla an lak pawh hian camera tha deuhin i la ang a ti a, la tha leh zel a nuam hle mai ka ti a, in kohhran hi nu ho ti tau pawh an rilru dam tawhin ka ring ih chu chu nia pui in inti kan tihna chhan chu Washington ah kan kal dawn te khan Engah nge mawni tlangval te kan nia kan la tha lai a, nula te tlangval deuh te min chhuahpui tura lo ruahman tur kha nia, a nu tar te te ho kha in phur em em mai a, pheikhawk thar te lo lei thu pi parte bo chung phei chu i a kawr leh a lukhum in match te a lo lei a. Chuvang chuan tlangval kan a nia, mahse nu ho nena kha ti teh chiam a chhuah kha ka duh lo hrim hrim a ni. Chuvang chuan kan chhuah dan Pastor Andy te nena kan chhuah kha a tawk viau a ni. Chuvang chuan vui reng reng chu ka ti ang taka engah nge maw in tan reng reng a ni ka ti a ni. Chuvang chuan in ko khan i nuam hle mai ka ti a, ka la sawi chhawn tur Pu Hrila An zai tak tak a, a hla thu duh deuh ah chuan a dik chiah ang tia zai lai a zai a zai emaw ka tia a hla thu amah hneh deuh ah chuan umm a dik chiah ang tia an au leh thawt thin a, hetiang reng reng worship team hi ka la hmu ngai lo a ni umm chu ka tih chu midang in care vak lo Mahni tawk te te hian puiin inti vek ka ti chu dik. Kan secretary thil puang te hi nuam hi a ti e. Chu kan sawi ta zel a Pu Hruaia pawh vawilah khanin ka hnial duh lo va, hei min hmuh tir tur hi awm vak lo nge mawni ka hre lo va. Hetah library atanga helai kual chhuah dan te min enpui a, a hnuah helai atang hi ka duh chuan ka kual lut thei tih te kha min kalpui leh min fanpui tur kha a hre vak lo a ni. Kan inzui nasa khawp mai a kan lut a, chuvang chuan ih inbiakin a la ni lo a, hmuh tur a tam lo bawk a ni. Chuvang chuan inneih chhun hi pui in ti zel tih kha. Kan luah hi nuam a, a nuam hle mai. I in thawm an a hrim hrim a, in bul awm hi nuam kan ti a. Vawiin lam pawh a tir lamah chuan crusade Wednesday atangin kan tan a, kan khawp kham lo deuh angem tih te kei pawn ka ngaihtuah a ni. Nimahsela a tawp lamah kan theih tawp kan chhuah tlang a tih tawk a awm tiang deuhin vawiin pawh hun kan hmang tha viauin ka hria a. I chawhnu a zirna anga kan kal dawn khan chawhnu kan ti ziah a, a session hnihna kan kal dawn khan Zai tlang mai ka chak khawp a, kan zai kha tui lutuk a, nimahsela i inkhawm tan dawn a kan han zai te kha Pathianin ka laia kan ui kha mi rawn pe kir leh nih te pawhin ka hria a, i a nuam hle mai, i Pathian zara kan sawi ang khan kan inhre reng ang a, en tawngtai pui tawn thin ang a, Pathian rem a tih chuan rawng kan bawl ho leh zel dawn a tih kha kan sawi duh chu a ni a, thuhma atana tawp ber kan sawi duh chu inbula kan awm lai hian Kan theihtawp kan chhuah a ni tih min hmuhpui ka ring a. I kan theih tawp tak meuh meuh kan chhuh a, Remmawia pawn a chhuh a, kei pawhin ka chhuh a. I Lalpan hun tha min la buatsaih sak ang. Tun tumah hian in tan Pathian hnathawh lanna turin kan zawng zawng kan chhuah a ni tih hi min pawmsak turin kan ngen duh cheu a. Kan Chairman sawi tawh ang khan in lungrual taka zaninah Pathian chibai kan buk ho te hi a ropui ka ti a. Kan inthen darh hi kan chak lo vek a ni. Tangkhawm ila chak tur hi kan nia. Chuvang chuanin i hei biakin khatah kan lawi ho lo a nih pawhin feelings na tak nei lo ila a tul chuan Lalpa chibai buk ho thei mai zel ila thain ka hria a. Chung ka chu a takin Lalpan a thawk mek niin ka hria a, a la thawk zel ang tih hi ka ring a ni tih kha thuhma tawite kan nei ve lawk a ni e. Zaninah hian inbula tun tum atana kan thuchah Hnuhnung ber atan chuan thupuia kan vuah duh chu Pathian ram lo thleng rawh se tih hi thupuia vuah ka duh a. Pathian ram lo thleng rawh se tih hi kan thupui a ni dawn a. Chu chu ngaithlatu mai ni lovin a thlenna nih tum ila. I Marema te thenawmpa thil sawi hi ropui tih deuh mai ka nei a. Pathian ram hmu hi an awm a. Pathian ram hria hi an awm a, nimahsela kei chu a changtu ka ni, a ti a ni. Mosia khan Kanaan ram kha a hmu chiang em em mai a, mahse a lut miah chuang lo a ni. Chuvang chuan hmutu sawi teuh thei kan nih hi a tawk lo va, a changtu kan nihna turin zanin thuchah hi sawi kan tum dawn a ni. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ang e. Mathaia bungrukna, Mathai bungrukna changkua leh changsawmna, Mathaia bungruk changkua leh changsawmna. Hei hi The Lord's Prayer kan tih Isua'n tawngtai dan min zirtir na ami kha a ni. Chung lam a kawk a helai thu hian a tir a, Kan Pa, Vana mi tiin chung lam a kawk a, chibai a buk chhunzawm a, I hming za awm rawh se. A dawt ah chuan i ram lo thleng rawh se, Thy kingdom come, i ram lo thleng rawh se. I duh zawng vanah an tih angin leia mi ten ti rawh se. I duh zawng vanah an tih angin leia mi te pawhin ti rawh se. I ram lo thleng rawh se. Kan Pathian thu chhiar Lalpan kan za tan Lal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. Lalpa, thu hi tisa rawn chantir ang che. Thlarau Thianghlim tinungtu chu nangmah chauh i ni a, thu pawh tisa chantir theitu chu nangmah chauh i ni. Khawngaih takin naupang thlengin khawih la, upa lam pawh nangin min khawih thar leh la, kan za hian i hriak thianghlim chu min thih leh ang che. I ram chu keimahni a lo thleng rawh se. I hming kan fak a Lalpa lawmthu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil e. Amen. Friday atang khan helai thu hi kan bei chho ngar ngar tawh kha a ni a. Tungkhat chu ka phone a rawn ri a, kan rawngbawlpui pakhat hian min rawn phone a, Frederick tunah hian ka bei hi dawng em mai. Tuna ka rawngbawlna ka ministry zawng zawng hi tih tawp vek ka duh tiin a beidawn thu a rawn sawi a ni. Engatinge chutiang taka i beidawn ka ti a, ani chu addict center enkawltu a ni a ni. Ka beidawn em em a chhan chu ka hna ka kalsan a, ka hun zawng zawng an tan ka hlan a ka pe a. Nimahsela that reng reng an tum lo hian ka bei a ti dawng lutuk a. Chuvang chu kei chu ka inhnuk dawk tawh mai dawn em ni tiin min rawn rawn a ni. Chutiang taka thiante beidawng chuan kei pawh min khawih em em mai a. Khawngaih takin tunah kan center ah, kan addict center ah rawn tlan thla nghal rawh min ti a. Thiante mangang hnem tur chuan ka tlan thla a ni. Ka zuk thleng chu kan thian chu pui khawp mai a. Addict a enkawl lai ho chu vote a lo thlak tir a ni. I ti tak tak maw ka ti tak tak e a ti a, bawm pahnih hi a lo hung a ni. Heta in vote thlak ang Democrats, Republican tih ang kha a ni lo. A vote thlak tir dan chu a pui khawp mai. Addict a enkawl ho kha a intlar tir vek ka mai a ti chuan a indawt in vote thlak tir a ni, duh a thlan tir a ni. Kei hi sual hle mah ila, leiah hian Pathian thu awi lo mai ila, Ka thih hunah chuan vanrama kal hram ka duh ti zawngin he lamah hian vote ang che u. Pui a ni aw. Tichuan, kei hi ka awm tha duh lo si, ka sual si. Ka thih hunah pawh hrem hunah ka kal law law mai ang tih chuan helamah hian vote ang che u. Bawm pahnih kha a dah ta a ni, an intlar a, vote an thlak vek a ti. Ani chuan khawiah nge an vote ka tih chuan chung ka chuan a ni ka bei ti dawng a ti a. Khawiah maw an vote ka ti a mak lutuk an awm that duh loh tehlul nen sual hle mai la awm tha duh lo viau mai la. Ka thih hunah chuan vanrama kal hram ka duh tih an vote vek a ti. An vai chuan an vote vek a ti. Enteu ka sawi duh tak a chu. Khang mi awm tha duh lo rual kan tih te ngei pawh khan an thih hnuah vanrama khuaitu atan chuan Isua chuan duh vek a ni. Nimahsela an dam lai ngei a an nuna lal ber atan chuan Isua an duh chuang lo e. Unaute anmahni chauh kha an ni bikin ka hre lo, ringtu tam ber hi kan ni. Tunge kan thih hunah vanrama min hruaitu atan Isua duh lo hi awm ang? Kan duh vek. Nimahsela chu vanrama hruai duh si chu kan dam lai ngeia kan nuna lal ber atana duhtu erawh chu an tlem hle si ni. Bible-ah hian Isua hi chhandamtu a ni tih hi tum 14 vel a inziak a, lal a ni tih ve thungin chu tum 106 vel a inziak a ni. Ka unau duh tak zanin ah ka sawi duh chu Isua hian i thlarau chhandamtu nih chauh hi a duh lo va, i dam lai ngei khan i nunah lal ber ni rawh se. Hallelujah Amen. I chhandamtu atana i pawm kha a tawk lo. I dam lai ngeiin i nunah lalah i puan kha a duh a ni. Hallelujah Amen. Lal a duhtu erawh hi chu an tlem hle a, chhandamtu a duhtu erawh hi chu an tam hle a ni. Zania ka insawmna ber chu i dam lai ngeiin i nunah lal ber rawh se. Pathian ram lo thleng rawh se. Unaute Pathian ram kan tih hian chi hnih in a sawi thei a ni. Chi hnih in. Pakhat chu van a mi khi a ni. Isua Krista neitute chu engtikah emaw kan la boral dawn a, kan boral hunah khitah vanah Pathian ramah khian kan la chawl dawn a ni. Lalpa si fakin awm rawh se. Tumkhat chu kan venga mi hi ka pa nen hian buaipui em em mai kan nei a, umzui thin kan nei ni. Theihtawp kan chhuah a, a tha viau tawh dawn emaw ka tih pawh hian A tha lo leh thin a, rui deuh mai hian step ah te lo thu hi ka hmu leh thin a, amah um zui thin, buaipui thin tan chuan rilru hi an em em mai thin a, zu hi duh em em mai a, Pathian hi a ṭih hlei thei lo a ni. Ka pa phei chu a mang ang khawp a, Pathian thu hrilh a thiam si lo. Ka pa lakain a lungawi lo khawp a, Pu Tluanga chu ka kawm duh tawh lo a ti a. Ka pa hian Pathian thu a hrilh thiam sia lo, a mang ang lutuk hi an pahnih inkawm hi meizial te hian ka pa in a lo dep thin a ni. Ka pa chuan i thih chuan Isua in ei loh chuan hremhmun a i tla dawn a ni aw, hremhmun chu kha ai khan a sa dawn nia a tih nan hian meizial te hian a lo dep thin a ka pa hian a lung hi awi lo em em mai zel a, ka pa pawhin theihtawp a chhuah kei pawn theihtawp ka chhuah a ni. Tumkhat chu hospital a lut a thisen hlirin a luak a. Thisen hlirin a inthiar a tiin min hrilh a, hospital a doctor te chuan an sawi dan chuan zanin pawh a daih ka ring tawh lo, an in lo thiat tawh mai rawh u an ti a, an in chu an thiat a ni, mithi la turin. Chu thu ka hriat chuan an in lampangah ka tlan chho duh lo va, hospital ah ka tlan phei duh lo bawk a, ka pindanah ka tlan lut a ka thingthi rawp mai a, Lalpa kan u hian nangmah a la nei lo che, khawngaih takin vawikhat chiah a nunna i chhan leh rawh. Amah chuan zir lo pawh ni se ka tawngtai avang hian Lalpa chance vawi khat pe leh rawh ka ti a. Kei lo pawh tawngtai tam tak an awm vang a nih ka ring. Thi tura an ngaih chu Lalpan a ti dam a ni. Lalpa chu fak i lam rawh se. Lalpa ka theihtawp ka chhuang tih ka tawngtai avangin ka theihtawp ka chhuang ka um zui a. Nimahsela ka duh thu a sam thei lo a ni. Tumkhat chuan nuin mi rawn phone a. An inah hmanhmawh takin ka tlan lut a, khumah hian a lo mu a ni. Mak hi ka ti em em mai a, nimahsela ropui ka tih chu a dam lai kan inkawm thin zawng zawng ai khan kha khum a mut khan a hmel hi a eng tlat mai nih chu. Che thei tawh lo khawp khawp a mu ni si a hmel hi eng em em mai a, a bulah midang an awm a ni tih hi a ngaihtuah tawh lo. Kan u chuan chunglam hi a kawk a. Chunglam hi a kawk tlat mai, mittui hi luang zawih zawih a. Kei ang misual Pathian rawng pawh bawl ngai lo hi Lalpan amah min hruai ve dawn a ni, vanramah min hruai ve dawn a ni a ti chunglam hi a kawk a nih chu. A bula kan kohna pakhat mah a hre theih lo va, a nupui leh a fanu chu mittui tlat chungin, Apa kan la ngai che, Apa la kal suh kan la ngai che. A nupui leh a fanu tap pawn a khawih thei tawh lo va, chumi zan chuanin a nunna chu. A ti tawp ta, a lo boral ta nih chu kan u chu. A tuk a amah kan vui lai te phei chuan ka lung hi leng em em mai a. Kan u kha Isua chanchin ka hrilh thin. Nimahsela vawiinah chuan keimah ai Isua a hnaih tawh zawk ang a. Ka hrilh thin khan keimah ai Isua chu hre chiang tawh zawk dawn a ni. Lalpa chu fak i lam rawh se. Unautu ka sawi duh chu hi a ni. Isua Krista neitute hi engtik emaw chuan kan kum te a upa ang a, engtik emaw chuan kan khawvel ni hi a la tawp ang. Tah chuan hlauh tur reng reng kan nei lo va, Isua neitu kan ni chuan kan thlarau khi khitah vanah Pathian ramah khin a la chawl dawn a ni. Amen. Lalpa si fakin awm rawh se. Unau te hi a pawimawh a ropui tak zet zet a ni. Hei rawngbawltu tam berin kan sawi a ni a, kan hla tam ber pawhin chu chu a kawh chu a ni. Nimahsela chu chauh chu Pathian ram a ni lo va. Lal Isua hian tawngtaia dil tura min tih pakhat chu Pathian rama kan han thlen chauh ni lovin kan dam lai ngeiin keimahnia Pathian ram hi a lo thleng thei ni. In hre thiam em? Kan han thlen a awm a, a rawn thlen a awm bawk a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan han thlen hi chu rawngbawltu tam takin an sawi hnem lutuk a, keimah ai pawn an sawi thiam zawk ang, an sawi nung zawk ang. Kan han thlen hi chu. Nimahsela zaninah ka luhchilh pui duh lai tak cheu chu Isua nei tawhtu thi mai la kan thlarau chu chhandam ni tur si te hi kan dam lai ngeiin keimahnia Pathian ram chu lo thleng rawh se. Hetah a lo thlen hi awm. Chu chu Bible hian a sawi hnem em em mai a, Pathian ram lo thlen, Pathian ram lo thlen a sawi hnem lutuk a ni. A lo sawi hnem em em avang hian Juda ho phei chuan an kalsual pui nasa a ni. Chu taka chu nia ka chip pui duh cheu chu a lo thlen hi. Juda ho chuan Pathian ram lo thlen maw Messianic Kingdom an tia Isua Lalram lo thlen hi nghah dan an nei ni. Lo ngaihtuah chiang rawh Juda ho nghah dan chuan Messia a lo kal a nih chuan Juda hi Rom sorkar chungah Khawvel sorkar chungah min chawi sang anga in hrethiam em? Sang takah min dah anga Messia ho chuan khawvel kan awp ang tih hi Juda ho rin dan a ni a. Tichuan Messia lo kal hun atana a sipai tur te pawh an lo intel khawm a ni. Bible in en chuan Zalot pawl tih te pawh kha Lal Isua lo kal hun atana a sipai tura lo intel khawm te an ni. Messia lo kal chuan tiin. Chuvang tak chuan Juda te hian tun thleng Isua an la pawm thei lo. Ni kha thiam em? An lo chan dan ang khan a lo thleng lo lutuk a ni. Anni chuan Lal inah piang tur an ngaih tlat kha. Ani ram chawpekna thlengah khan a rawn mu bawk si a ni. Chuvang chuan Lal Isua hi chan dan lian tak mai an nei a ni. Bible kha en chiang mah ro. Amah ringtute ngei pawh khan a chang chuan Lalah siam an tum leh hluai mai thin kha in hria em? Lalah siam an tum hluai thin. A zirtirte ngei Zebedaia nupui pawh khan Isua bulah, Lalpa, rorelna thutthleng ai thut hunah ka fate hi, Jakoba leh Johana hi i ding lamah leh i vei lamah thut tir rawh. A zirtirte ngei pawn Isua thil tum kha an hrefiah thei lo. Engtikah nge Lalram chu i thlen tir dawn? An ti a, an zawt reng mai ni chu. I ding leh i veiah thut tir rawh. Juda ho rin dan chuan Messia a lo kal a nih chuan khawvel sorkar chung deh Juda sorkar hi chawi sang tura an nghak a nih chu. Unautu chutiang deuh chiah channa hi Mizo hnahthlak te zingah pawhin a awm ve in ka hria. Min hrethiam em? Ka sawi lut thui lo mai ang. Chutiang deuh chiah channa pawh chu nasa tak a awm a ni. Nimahsela Lal Isuan a rawn target ngar ngar chu physical kingdom a rawn target hmasa lo va. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawiah nge Lal Isua chuan Lalram din a tum kan tih chuan a tumna ber chu hetah hmuh theih ah ni lovin keimahni nangmah khan Pathian ram chu lo thleng rawh se. Keimahni ah hian thlen tir a tum hmasa zawk a ni. Pathian chuan Genesis ah khan lei a vaivutin mihring a siam, lei, lei a vaivutin an hnarah nunna thaw a thaw lut, thlarau. Lal Isua i pawm rual chian ni thlarau chu Pathian nih thu rukin a awm a ni. Leiah Pathian ram lo thleng rawh se tih hi America leilungah ni hmasa lovin, Myanmar ah, Mizoram ah ni hmasa lovin lei vaivut a siam. Nangmah, i rilru leh i taksa ah khan Pathian ram lo thleng rawh se. Unate hetah hian thlen tir a tum hmasa a ni. Isua pawn engtin nge tun thleng in la hriat theih loh. The kingdoms of God is within you te a ti. In chhungah khan a awm a ni. Pathian ram chu ei leh in a ni lo, hmuh theih lam a ni lo, remna te felna te thlarau thianghlim a lawmna te a ni zawk a ti. Hunah te he thu hi sawi ka fimkhur leh sawi ka duh em em a chhan chu a hrul a duplicate hi a awm a ni. In hrethiam em? Malaysia ka rawn rawngbawla kan rawn zin khan pawisa hi kan nei khawp a, Rolex sana hi pali vel ka lei haw ni. Khami Elor bulah khan India sangkhat zanga vel te te khan an zuar teuh a. Rolex sana pali kan lei haw mai chu pui khawp. Mi te kha ka present vel a ni. Kan sawi duh chu Rolex original a awm a, a duplicate a awm a ni. Maw? Spiker, Nike original a awm a, duplicate a awm bawk a ni. Chutiang chi chuan Setana thil tum chu a duplicate siam chhuah char char hi tum a ni. In hrethiam em? A original te rinhlelh awm a awm theihna turin. Chu chu ni, Myanmar kan sin tum phei chu a pui a ni aw. Enge kha New Balance pheikhawk ka lei emaw ka tia. Aizawl kan thlen khan ka en chiang a, ka ding lampang pheikhawk chu en a leh lampang kha zet zi ang hi lo nia. Ka thian deuh in ziu balance hi lei min ti a. Chu a duplicate awm ve hian a original pawh hi a ti buai tlat a ni. A ti rinhlelh awm tlat a ni. Lalpa hian a Lalram thlentir a tumna ber chu thil dangah ni hmasa lovin nangmah lei vaivut a siam. I rilru leh i taksa khan Pathian ram lo thleng rawh se. Hallelujah Amen. Unaute u, Pathian ram ti ti si, sawi sawi si, nimahsela anmahnia Pathian lal lo em em na hi an tam lutuk a ni. Khakna khat. Mi sawiselna khat, mi huatna khat, mi rem lohna khat, eng anga Pathian chu sang leh ropui sawi mah se, anmahnia Pathian a lal lo. Unaute keini ho buaithlak em em na chu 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 ni ta chiah ta a ni. Thi la vanram ai kal angem ti la ka lang in ti si. A piangthar em ti la piangthar a kan hriat ni si. A nunah Krista hmuh tur awm chuang miah loh rual kan ni a. Intiang mi rel ching em em mai, mi sawisel peih em em mai. Nu pakhat pawh an sawi alawm, thiannu a tia, a thiannu khan in kawm chak pa thusawi thiam zia chaw kha a tia. Chu nu chuan thiannu i ti duh, an kawm thla ngaihawm ve lo ni kha an kawm thla ngaihawm ve lo ni kha a ti. An kawm thlang nu chuan engang pawn sawi thiam mahse an nung a ti thei lo hrim hrim. Unaute u, dik taka sawi chuan keini ringtu rual inti kal khawm kan nei a. Manipur ka sawi anga, Mizoram ka sawi anga, Myanmar ka sawi ang, keini ho awmna anih vangin Manipur-ah kan rawngbawlna rawn alh chhuah tanna pawh a ni. Mangan thlak em em chu tunah hian a Isu inhriat tho ka ring Meitei nen an inkap a ni. Inhriat erawh tunah hian an tang rual em em mai a, nimahsela ka han sawi chu in lem lutuk ka han ti. In lem lutuk. Rawng kan rawn bawl tirh khan tute nge intibuai? Paihte leh Hmar, Kuki leh Thado, keimahni leh keimahni kha kan inkap nasa lutuk a nih chu. Manipur-ah pawh mahni biakinah chuan Lalpa kan ti vek tho. Maw? Miin a unau haw si se, Pathian ka hmangaih a tih chuan dawt a sawi ni. Lam thin si, maw? Nitin Isua ka thinlung hi ka hmangaih deuh deuh a tih hla kan sa vek a, keimahni ka inhaw thum a, khitai la vanramah kan kal lovang tih ka sawi sak theih ni lova, a piang thar lo tih pawhin ka sawi hek lo. Nimahsela ka chian em em chu a thlarau chu chhandam ni mahse amah Pathian ram a thleng lo a ni. Unaute Myanmar ngei pawh ni. Tuna ram an buai tirh te chuan Mizoram atang kan tan cheu ni aw. Fundraising ah te khan Mizoram atang te pawisa kha lut chho hnem a ni aw. Covid an nih hlek te khan oxygen kha a thawn khan kan thawn chho nguah nguah mai nih chu. Nimahsela enge tunah in buaina. A chi leh chi, a hnam leh hnamin an inkap lo chauh a tawh. Kan darh deuh vek tawh a, a tan rual pawh kan tang rual hlei thei tawh lo va. Mi leh mi, a chi leh chi, keimahni tunah hi kan indo a, engtin nge kan dinchhuah thei ang? Unaute Isua kan ti vek, kan tawngtai vek. Piangthar kan inti vek. Nimahsela he rilru leh he taksa hian Pathian ram a thleng lo a ni. Chu chu ni buaithlak em em. Mizoramah pawh tuna kan buaina chu corruption hi a ni. Mizoramah pawh kan buaina chu corruption hi a ni. Doctor pakhat rintlak tak in a sawi chu Mizoram mang an thlak zia chu ti. Buhfai bag hi Vairam atanga rawn phur a khat tan. Ringtu ram a rawn lut chiah chu a phai telh telh a phai telh telh a phai telh telh a an ti. Buhfai bag khat hi Mizoram tawp saiha chuan pitar te pawn em in a phur nel nel thei a ti. Chu chu ringtu rama thil thleng a nih chu. Ngaihtuah teh u. Thawhtan zan, thawh leh zan, nilai zan inkhawm kan ngah a ni aw. Inrin zan, Pathian chawhma chawhnu zan inkhawm thin. Camping lut thin, taksa damna thleng thin ram a nih chu. Unaute kan piang thar lo chu ka ti lo. Nimahsela keimahnia Pathian ram a thleng lo a ni. Keimahni Pathian ram a thleng lo a ni. Chuvang chuan Pathian ram hi khawiah nge thlen a duh kan tih chuan keimahni a lo thleng hmasa phawt rawh se. Tichuan thil dang zawng zawng hi Lalpa min pek belh chhah dawn a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tlang takin kan sawi teh ang. Tunah hian Myanmar pawh khi han independent ta chiah ta ila. Keimahni leh keimahni hi kan invaw darh vek ang. Lal inchuh hotu nih inchuhin kan invaw darh vek ang. Chuvang chuan Lalpa hi min pe thei lo a ni lo, min pe thei lutuk. Keimahni a Pathian rama thlen phawt loh chuan a malsawmna kan tih pawhin kan chhiatpui zel. Chuvang chuan Bible chuan Pathian ram nangmahni a thleng hmasa se, thil dang zawng zawng ka pek belh chhang che u ti. Amen, Lalpa chu fak in awm rawh se. Hetah hian Pathian ram a thlen hmasak loh chuan Pathian thil tih theihna kan tih te, malsawmna kan tih te pawhin min ti chhetu a ni tho zel. Tungkhat chu ka thianpa nu hi hospital ah a lut a, a chanchin ka sawi hi rem a ti a. Doctor ten an sawi dan chuan a dam chhuak a ring tawh lo. Chuvang chuan a dam lai ngei a, a hmel hmu duh chuan minute hnih khat te te in zuk in luh chhawk rawh u tih ICU a luh tir a ni. Ka thianpa pi chuan a fanu chu Frederick-a'n a tawngtai loh chuan ka hmu duh lo a ti tlat mai ni. A fanu em pawh hmu lovin a liam ang a ka tih ka hlauh avangin ICU ah chuan ka zuk lut a ni. Ka thianpa nu chu a lu chungah kut nghatin ka tawngtai sak a ni. ICU a awm dam lo dang pawh chu kut nghatin ka tawngtai sak diat diat a. Chumi zan chuan Pathianin a ropuina a lantir a, ICU a awm ka tawngtai chu Lalpan a ti dam vek mai a. A tukah chuan an dam vek avangin ICU chu a ruak vek a nih chu. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahni a nurse pawn mi rawn bia kha kha tun thleng kan la sawi a ti a nih chu. An dam avangin a ruak a ni. Midang ka tawngtai sak lai chuan ka thianpa nu an en dikna khawl chu a ri vak vak mai a, kei medical lam thiam lo ka ti ka hlauthawng khawp mai. Nurse ho an rawn tlan khawm ta, an thil sawi a mak khawp mai a, a hlauhthawn lam ai chuan ui a mak lutuk, a mar hi normal tlat an ti leh tlat, a thaw normal tlat, a heart beat a dik tlat a rawn ti leh a ni. An tawng ka hriat avangin lawm takin an bulah ka va kal a, a tha in ti em ni ka ti, aw a tha, Frederick i tawngtai kha Pathianin hna thawk a ning tawngtai leh rawh min ti a, ka thianpa nu lu chungah chuan kut nghatin ka tawngtai nawn leh ta a ni. Ka tawngtai lai chuan ka thianpa nu chu a rawn harh a nih chu maw. Tichuan min rawn en a, a rawn meng siar siar a, a hmui hian tunge i nih tih hi min zawt tih ka hria, beng bulah i fapa thianpa Frederick-a ka ni ka zuk tih a, ka tawng a hria aniang a rawn nui a nih chu hlim takin. Chuan ka la ding reng a, a phun a phun a ka thianpa nu kha a rawn harh ta viau tawh mai ka ding rei a, a phun a phun a eng nge maw a sawi duh niang aw ka tia, a hmui bulah chuan ka beng ka zuk dawn a ni. Ka thianpa nu chuan ti hian a sawi a ni. Ui mate, khumah hian ka mu rei lutuk tawh ka kam a tui lo lutuk a, sahdah i rawn a kem. Thi lek lek harh chhuak chuan sahdah i rawn a kem min ti nih chu. Ka va han ngei tak e aw. A chak lawkah chhungte an tap ang luai mai ka tia sah. Lalpa chu fak ila awm rawh se te rawn ti se, Hallelujah te rawn ti se, thi lek lek harh in a sahdah i nei ang. Dam tha ni se mipa se hnek dawp hi ka chak lutuk a, ka haw lutuk a nih chu. Aw a damna kha maw Pathian a ropui phah lo lutuk. A nu rawngbâwl haw ka hmuh te chuanin a damdawi ti rui ka hmu leh a nih chu. Aw Pathian hian engah nge maw tih dam ni kan tih mai tur hi a ni. A damna khan Pathian pawi a sawi belh phah nasa lutuk a ni. Lalpa hian min tih dam te a duh lo a ni lo. Mal min sawm te a duh lo a ni lo. Kan ram buai te min chin fel sak a duh lo lampang a ni lo. Keimahni lam zawk hi kan la inpeih lo va. Hetah. Hetah hian Pathian ram a thleng hmasa a nih chuan thil dang zawng zawng min pek hi ui lo a ni. Amen. Lalpa si fak in awm rawh se. Hetah hian Pathian ram thleng hmasa phawt rawh se. Hallelujah Amen. Unaute hmun danga ka sawi a, an relate lutuk lo. Myanmar ram ai hausa khawvel hian a tam ka ring lo. Ram leilung hi a van hausa triah triah tak em. Thalaite chuan in Myanmar ram in ram hausak zia hi in hre lo zawk ang. Ti ve khang lang ila remawi nuih sa mai thei. Kei geography zir mi ka nia. Hei ka tui zawng hi ni ve deuh a ni. A mak khawp mai ral lehlamah kan en a. Saw chu lung alh thei tlang an ti mai te, upa lam chuan in hria ang. A lei a leih chhuah tur emaw kan tih lai hian a tlang tlangin in nei a. Kan zinna kalkawngah Kalemio kawngah te khan min kawh hmuh a, saw chu Chinai tlang te an tia. Sangzela tlau zin thin kha in hria ang ka ring. Kha khan a va tlawh phei chu thir tlang an ti mai a, Mizo tawng khan. Ka hrethiam loh nge fian te awm nge a ram hi a van hausa em em oil te an lai chhuak mai zel a rangkachak te lunghlu te hi a van tha tak em tawh lo rangkachak te lunghlu te China lut tam ber pawh khi Myanmar ram atang a ni an tih kha a va han hausa rem thing a van tha tak em sandalwood kan tih thing sen kan tih te a van tha em a hriat loh hi a la tam ngawt ang ka ring. Nimahsela dik taka sawi chuan hi leilung hausak nei hai chhuak ni ila kan chhe vek ang. Kan chhe vek ang. Hriat ka nei lawm Aizawl ah Aizawl tanga hla lo te ah hian compensation in hrethiam tawh rawh. Hetah chuan kan sawi nasa a. Oil company hianin an in hmun hi an lei sak a ni. Indian nuai za chuangin an lei sak a ni. Ka chiang khawp mai a man zat pawh. Tichuan chiang nuai za chuang mi rethei lutukin an nei thut mai kha. An fapa fel em em thin khan bike a lei a, motor a lei a, an rualin chaw ei tawh ngai lo va, a mut leh mut lo pawn hre tawh ngai lo va. A hnu lawkah chuan bike tlan chak avangin accident ah a thi nih chu. Aw a nu leh pa te khan an re theih lai hi an ngaih vawng vawng hi ka ring a ni. Lalpa hian min ti dam thei lo a ni lo. Mal min sawm thei lo a ni lo. Keimahni lam hi kan la inpeih lo a ni. Keimahni in Pathian ram lo thleng phawt dawh se. Tichuan thil dang zawng zawng hi min pek belh chhah dawn a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawng kan bawl tirh hian rawngbawltu zawng zawng deuh thawhina kan chang vawn chu a ram leh a felna zawng hmasa rawh. Engtin nge kha Zaran a tih kha a ram leh a zauna tih mi kha thawi deuh khan a ram leh a zauna in thalai president hi a pui lo thin khawp mai i hlu ni tih kha hre ve a i lu ni in pui ka ti mawlh mawlh chu maw i i hlu ni hlu ka lam thiam lo i lu ni a ti a ka hre chiang ta viau mai chu kan la awm rei lo nen te rawh. Zoom a thalai ho an meeting na ah Zazai hianin eng le khawl e kha a ti fo aniang. Zara khan eng le khawl e awmzia kha hre si lo. Sebina i va zawt enge eng le khawl e awmzia ka ti ka hre bik lo a ti a. Mizo tawng kha thiam a tum lutuk kha i kan meeting hi kan duh tawk phawt anga. Eng le khawl e. A tha khawp mai. In kohhran hi in pui, in tam lo in pui a ni. Nakinah thu ka sawi zawh ah kan zai leh ang, eng le khawl e. Hetiang vel kha in nia. A ram leh a zauna ni lovin maw? Rawngbawltu zawng zawng deuh thawhina rawng kan bawl tir a kan chang vawn chu a ram leh a felna zawng hmasa rawh. Tichuan thil dang zawng zawng Lalpan a pek belh chang che tih hi kan chang vawn a ni. Tichuan mi tam takin an sawi dan a dik lo tih ka chian tak em em chu. Rawng hi bawl vak phawt mai rawh tiin kan infuih ta thin a ni. Hmun takin lo ngaihtuah mah ro. An sawi dan chu motor mamawh khawpa rawng hi bawl chuan Pathianin motor a peng che. An sawi thin in hriang tawh rawh. Eh kan u phei chuan a sawi uar a ni aw. Frederick tha tak hian rawng bawl rawh. Lawng mamawh khawpa rawng hi bawl chuan Lalpan lawng a peng che. A la duh tawk mai lo. Rel, train mamawh khawpa rawng hi bawl chuan Lalpan train a peng che a ti. Train em em mamawh chu a pui dawn hian ka hre lutuk a. Chu thu chu ka vawng a ni. Rawng ka bawlh tel hian ka beina em em mai hei Marema pawn a chiang anga tunah pawhin hriang ka taima thei tawp ka chhuah a ni. Nimahsela ka thian chu rawng bawl vak rawh i mamawh chu Lalpan a peng che tih hi a dik lo tih hi ka chiang lutuk. A ram leh a felna zawng hmasa rawh tih rawngbawl vak rawh tih ang hian kan hrilhfiah thin a ni. Ka chian em em chu rawng ka bawl nasa tulh tulh a, kan rethei tulh tulh a. Ka bike gas thunna tur tak ngial pawh ka nei lo a ni. Kan inluam an India sang thum a ni, a tam lo. Chung tak ngial pawh thla khatah income ka nei lo a nih chu. Rawng chu ka bawl nasa a ni aw. Chuvang chuan ka chawlh tum te hi ka ke hi thutthlengah ka hlang ngam ngai lo, tlangval chutiang pawh thawk chhuak lo tih kha ka zak a ni. Chuvang chuan zani a chiang deuh ka sawi ngam chu rawngbawl vak rawh tih hi a ram leh a felna zawng rawh tiin a lampang a ni lo. Ka chian em em chu kum sawm, kum 20 chuang rawngbawl ni chung hian a ram leh felna zawng rawh tih chu zawng rawh, seek first a tih hi. Amplified ah chuan a chiang lutuk. Keimahnia Krista zia leh nungchang chu thleng hmasa phawt rawh se a tih na a ni. Kum sawm rawngbâwl, kum 20 rawngbâwl tawh amah Krista zia leh nungchang thleng miah lo van awm. Eng ang pawhin rawngbâwl mah se amah Pathian hnathawh a thleng thei chuang lo va ni. Chuvang chuan zaninah pawimawh em em chu hei hi ni, keimahnia Pathian ram lo thleng rawh se. Krista zia leh nungchang chu keimahni a lo thleng hmasa phawt rawh se. Lungkhat chu hei heta zip in khalh ang chi hi Aizawlah hian a awm a, pa ka ti em em mai a, mahni engtin rem mawiin a lo sawi ka hre lo, lukhum parh hi a duh a, a dang zawng chu thiam lo te min lo tiin ka hria a. Kei tiang anga intipa ve deuh nakinah Pu Thuamte nen hian kan la ram chhuak ang tiraw? Enge a ni lo, sangha nghakuai kan chiah dawn ni lawm ni? A sawina kha rei tawh la chiah thei miah lo lawm ini pawh kha ka kha ka tuina ni kei pawh kha tiang te kha nuam hi ka ti em em thin a. Lungkhat chu kan team office a ka va kal tur hi hei Mizoram ah chuanin kan kawng a tawt avangin two wheeler hi kan khalh nasa a, ka chhuahna tur ka motor chhuak tur kha two wheeler hi min dal vek mai a. Tichuan two wheeler ho chu ka nawr sawn a ni, ka nawr nasa em em mai, a tam a, ka nawr kiang seng lo va. Kan thenawm pa hian min rawn hmuh a, eng enge i nawr vak vak a min ti a, hei team office ah ka kal angai a min dal alawm ka ti a, nawr nawr suh, mi bike te i ti tlu palh ang, ka motor sawn kal mai rawh a ti a, a garage lampangah ka inzui phei a ni. Khatiang reng reng motor a lo nei tih kha ka hre lo va, a khuhna an hawng chiah mai chu zip nalh em em mai hi lo nei nih chu. A pa ka ti a nalh ka ti sia, hei ka khal i phal maw ka ti, aw vawiin chu va khalh chhuak lo min ti a, aw fan pawi tak, hetiang hi khalh rawh min ti dawn tih sawi lawk la chu ka lukhum parh te kha ka keng tur a ni aw ka ti chu ngaw rawh, a chung hi min hawn pui rawh ka ti, a chung hi kan hawng a ni, tichuan a chung hawng chung khan Aizawl ah ka khalh phei a. Tul vak loin horn hi ka hmet vak vak a, aw min han hrilh lawk la ka sunglass ka bun tur hi ka ti a, ka duh dan chuan horn ka hmeh phei te khan rawn hawi phei se, ui tuna motor khalh tu saw speaker Frederick a kha ni maw, a van men reuh em em te kha min ti se ka duh a, kha kha ka khel phei a ni, ka khalh phei nasa em em mai a, a veng hming sawi tel hei kan secretary te veng hlui a nia, Chanmari kual tur lai takah sawn la deuh ah hian ka hmelhriat nula pakhat hi lo ding a ni. Umm min hmu nga pa min ti ngawt ang ka ti a. Tichuan kha tu khan ka tlan phei a, kha nula kha a hmelthat nen a at zia chu ka lam reng reng hi a hawi lo a, a ni lo lam hi a hawi vual vual mai a. Ka tlan pel tak ngial a hawi reng reng lo chu ka lam kha a pawi hi ka ti lutuk a, pawi a phone number ka nei tho. Ka call anga lo hawi rawh ka tiin ka tlan kual leh dawn emaw ni aw ka ti. Nimahsela chutiang a tlan kual ka tum lai tak chuan thlarau thil hi miin a chhun hi mi rawn chhun a nih chu. Ka lo va han chapo ru em em. Engteuh ka motor pawh ni lo. Kan thenawmpa motor kha chuan mahni pawh ka thlenpui hlei thei lo a ni. Lalpa khan min va han pe thei chiang tak kha ai tha pawh. Nimahsela ka ta chu ni vaih se chuan chapo na sualah ka tlu dawn chiang lutuk. Lalpa hian tuna in in ai tha pawh pe thei che. Nimahsela pakhat kan nei pawhin kan chapo a nia. A dang hi min an pe chu ni se Pathian pawi hi kan sawi kan chapo na sualah kan tlu dawn chiang lutuk. Lalpa hian mal min sawm turin a chak lo a ni lo. Min ti dam thei lo lampang a ni lo. Nimahsela pawisawi nan kan hmang leh thin a ni. Chuvang chuan Lalpa hian zawng hmasa tura min tih chu vawiina kan sawi tawng khan keimahnia Pathian ram lo thleng phawt rawh se. Hallelujah Amen. Chu Pathian ram chu a lo thleng hmasa a nih chuan thil dang zawng zawng hi Lalpa min pek belh chhah dawn a ni. Amen. Lalpa chu fak i lam rawh se. Unaute chu thil chu ka hrethiam ta rawngbawl vak ngawt pawh a ni lo. Keimahnia Pathian ram hi a thlen a ngai a ni. Keimahnia Lalpan lalna chan hi a ngai a ni. Kan thlarau chhan dangtu a nih mai a tawk lo. Thil dangah ni hmasa suh se. Physical things ah thleng hmasa suh se. Malsawmna khel hmasa suh. In kha chiam em? Independent tih te khel hmasa suh. Nangmah Pathian ram lo thleng hmasa rawh se. Hallelujah Amen. Chu chu Myanmar ram damna tur a ni. Mizoram damna tur a ni. Keimahni Pathian ram lo thleng rawh se. Hallelujah. Unau te hi Lalpa hian a tum a ni tih ka chiang a, ka lawm em em mai a. Keimah pawh Lalpa hian lalna a chang telh telh tih hi ka hria a ni. Lungkhat chu kan chhung inkhawm hmanna hian ropui ka ti tawp thei lo a he thu hi chu. Ka pa in chhung inkhawm a hmang a, a thusawi lai chuan ka pindan a kawk a ni ka pa in khi room ah khian a ti. Ka fapa hi a cheng kha tawh khawp mai a ti a. Ka zin chhuak tam ka pa in a sawi tumna emaw ka ti a. Ka mitmengah ka inthlahrung chu ka pan a chhiar thei a niang ka ring. I zin tam ka sawi tumna lampang a ni lo. Ka fapa ka enkawl seilen i nia ka hre chiang em em che a. Ropui ka tih zawk a chu. Khi pindanah khian ka fapa a cheng ngai tawh lo. Khi room ah khian Isua ang tak mi pakhat a khawsa ve a ti. Ka pindana kawh kha Lalpa si fakin awm rawh se. Ka pa ngeiin ka fapa ka hmu ngai tawh lo. Isua ang tak mi pakhat a khawsa ve a ti. Kan in hi mi in anga ropui ni lo mah se, mi in anga nalh ni lo mah se, Isua ang tak kan khawsak pui che vangin kan in aia nuam tih khawvelah ka nei chung lo. Ka pa chuan a ti nih chu. Chaw kan ei tumin ka pan a sawi a, chaw i ei hi chuan hmun danga ei chhuah te hi ka duh lo. Kan chawhmeh tui leh tui lo pahin ka buai lo. Isua ang tak mi pakhatin chaw min kilpui chuan a van hahdam thlak tak, a van thlamuan thlak tak a ti. Unaute pawnah dam lo dam vut vut se kan kemah luh luih luih se. Ka chianpuite ngeiin keimah Krista an hmuh chuan si loh chuan lemchang ka nia dawt sawi mai ka ni ang. Chuvang chuan mi thlarau nun kan tehna hi mi spiritual gift atang teh loh tur. Keini ho zingah ka buai em em na leh pawi ka tih chu thlarau thil pek keng chak tawng hriat loh nei tihdam theihna nei anmahni va belh chian a Isua hmuh tur awm si loh hian tam lutuk a ni. Spiritual gift chu an tawng. Nimahsela spiritual fruits thlarau rah hmuh tur awm lo a ni. Pawimawh ber chu keimahni Krista zia leh nungchang lang chhuak hmasa rawh se. Hallelujah Amen. Pathian ram chu lo thleng rawh se. Hallelujah Amen. Lalpa si fakin awm rawh se. Unaute hetah hian Lalpa a lal tawh chuan thil dang zawng zawng min pek hi Lalpa hian ui a nei lo a ni. Krista hi keimah hian a nung ta viau ni te hian ka hre thin. Min ti danglam nasa lutuk tawh a keimah hi. Malaysia ka rawn kal khan hei Mariam nen bawk hian kan lo kal a, a hming ka hre ta mai lo. Hotel lian deuh maiah hianin kan kal a, a laiah hian swimming pool hi a awm a ni. Hei pawimawh khawp mai, swimming pool a awm a, tichuanin keini Mizoram atanga lo kal te chuan TV velah a nih loh chuan hei kekawr te te reuh te te ha bra te reuh te te ha hi TV velah lo chu kan hmu ngai lo a ni Mizoram atang chuan tiang kha chu Mizoramah hmuh tur an awm lo. Tichuanin ih pastor khan pastor tunge kha Mathlenga mi kha ih pastor khanin ih tui cheng ang u a ti a, building chung sang atanga lai swimming pool ka zuk en khan Zuk chhuk thlak kha ka hu phurh tlat mai ni. A laiah khan sap nula ho kekawr te reuh te te, bra te reuh te te ha kha ka hmu a ni. Zuk chhuk thlak kha ka hu phurh tlat mai erawh ka duh lo ka ti a ni. Nimahsela an ni pahnih pastor nen khan min nawr lui a, chhuk ang u a ti min nawr thleng thla a ni. Tichuanin chutia swimming pool kama kan awm lai chuan Marema hi ka ko a, Marema bulah Marema lo kal teh ka ti a, Marema mak lutuk, ka rinai min khawih lo. Hei ka rinai min khawih lo ka ti, hei teu mihring ka nia, ka lawm chu maw Frederick-a kha a tlem tawh, Krista kha a chak tih ka hmu, chu chu ni lo se chuan engtinge foreign country-a rawngbâwl tlâk ka ni ang. Ngaihtuahna bawlhhlawh, sualna thlemna keimah a lut tam mai mai dawn asin. Lalpa hian hei ai hna sangah dah che duh. Hei ai zau zawkah dah che duh. Nimahsela keimahnia Pathian ram lo thleng hmasa phawt rawh se. He lei vaivut a siam i rilru leh i taksa khan Pathian ram thleng hmasa phawt rawh se. Kan hrethiam tain ka hria. Engtinge Pathian ram chu lo thlen ang tih kan sawi ang. Engtinge lo thlen ang? Korinth thawnkhat bung 12 chang thumah chuan ti hian min hrilh a ni, Thlarau Thianghlim ah chauh loh chuan tuman Isua chu Lalpa ni an ti thei lo. Pathian ram chu thlen dan kawng khat chi awm Thlarau Thianghlim atang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim atangin. Unaute u, Thlarau Thianghlim chu anih chuan i kawl lo vem ni? Lungngai suh, i sawi pawm dawh chuan i kawl chiang lutuk. I kawl. Nimahsela pawimawh chu Thlarau Thianghlim i kawl ringawt kha a ni lo. Nangmah Thlarau Thianghlim chu zalen rawh se. I nei lo ka ti lo ania aw. I kawl lo ka ti lo. A zalen em? A ngam pa em? Nge nek chep in awm? Nge i ti lungngai thin? Nge nangmah Thlarau Thianghlim mai i ti mit thin? I kawl lo ka ti lo, nangmah a zalen em? Ti zawk kha a ni. Hunah a pawimawh ni nangmah Thlarau Thianghlim kha a zalen a nih chuan Thlarau Thianghlim hian hna dang a chhawk ngai lo, thil dang a ti ngai lo. Thil pakhat chiah a ti thin, Isua chawimawi thin. Nangmah Thlarau Thianghlim a zalen a nih chuan Isua chawimawi dawn a ni. Krista nangmah khan a chawi nung deuh deuh dawn a ni. Nangmah Thlarau Thianghlim kha a lo ti mit suang che. I kawl ngawt a tawk loh lo zalen rawh se. Krista anna khan a ti puitling dawn che a ni. Amen, Lalpa siu fakin awm rawh se. I kawl lo ka ti lo, unaute u, ka chhunga Thlarau Thianghlim hi a lawm niin ka hria. Nangmah zalen rawh se. Nangmah. Unaute hi Pathian thil tum chu nia. Alexander hi Macedonian mi nia. Tichuanin mahse Greek philosophy khawvelah a rawn chawi chhuak a ni. Hmanah an indo chuan Bible hun lai pawh hian hetah Pu Hrila te ram hi ka va hneh a nih chuan Salah ka hruai a ni. Erawh Babulon Salah te an tan kha Medo-Persia Salah te. Hetah Pu Dika saw ka va do leh a nih chuan Salah ka hruai a ni. Khatiang khan Salah khan an hruai thin a ni. Nimahsela Greek ho philosophy ah chuan Salah hruai ni tawh lovin an va hneh ah te khan Governor an va dah thin. In kha thiam em? Tichuan Salah hruai tawh lovin an culture an hriah sak vek a, Greek mi ang an chhuah thin a ni. Chu chu Greek ho philosophy a ni. Chu chiah chu chu Rome ho khan a rawn la leh a ni. Chu chiah chiah chu British ho khan a rawn la leh ta a nih chu. Umm ka sawi tum in kha thiam ang. Tichuan British hian India ram mi rawn awp khan, mi rawn hneh khan, mi rawn hneh khan hetah Sap ramah UK ah London ah min hruai thlak khan tum lo va. Pawimawh a ni aw. Mi rawn hneh tak avangin Governor an rawn dah ta a nih chu. India ramah Mizoramah pawh Governor an rawn dah ta a ni. Chung Governor ho duty chu kan Mizo zia min hriah sak a. Kan Mizo tih dan min hriah sak a, Sap ram an tih dan kha Mizoramah min tih tir ven tum a ni. In kha thiam em? Sap tawng min zirtir a, in kha thiam em? Sap inthuam dan angin min inthuam tir a, min zirtir a ni. Hei entir nan coat te kan hak a ni em? Necktie kan awrh te hi Mizo inthuam dan a in miah lo. Sap in min awp avangin Sap ho inthuam dan min zirtir a, a ni em? Sap ho nungchang min zirtir a. Ngaihtuah ro, Sap ho inkhawm dan min zirtir a, kan culture an nawt reh a, anmahni angah min chhuah khan tum a ni. Enteh u, min an thlak nasat tawh zia hi kei ve ngawt te hi Frederick-a ka nih ve ringawt hi. Tun hnai lawkah USA ka vawikhat rawn kal ve na, ka rawn kal hma khan Maryland phei chu Frederick veng kha lo awm a, kawi tin ka hming hi ka hmu phei char char a, mak tak tak a ni ti em em hian ka lo lar ang ti te ka hre lo. Kawi tinah hian ka vawikhat rawn kal na cho a ni, helai ka rawn ram a khan Frederick-a ka ni daih tawh ka ni daih tawh, min ko thiam ang lo pawh hian Frederick min ti an tum ve nasa lutuk ka ni miau. Haimual Pitar ho phei chuan min ko hi an tum a. Pu Frederick min tih khan tuma min ko thiam lo, Pu Peptika te min tia. Aimual Pitar ho phei chuan a in hau a, Peptika te khan ka ei duh lo, i mawl thei lutuk, matric pass a lawm te an tia. Mizoramah khan Frederick-a ka lo ni ve ringawt mai chu. Serchhip Pitar phei chuan Frederick-a min ti thiam lo, Rekitsen-a te min tia. Ka hrilh e, Darlawn Pitar phei chuan Catherine-a mi ti leh. Thiam leh thiam lo hian Frederick-a ka ni tlat mai ni chu. Enteu an tum ber a chu maw kan hming te min nuai reh sak a. Kan zia te, kan thuamhnaw te, kan tawng te min thlak sak a. Sap ram an tih dan ang khan Governor chuan Mizoramah min tih tir an tum a ni. Kan hrethiam em? Nichinah Pastor Biak chungah khan a sawi tawh. Isua kan pawm rual chiah hian khitah vanah min chawi chho daih khi a tum lo va. Isua kan pawm rual chiah hian min awptu tur Governor Thlarau Thianghlim mi rawn pe ta a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Governor duty chu Role of the Holy Spirit Thlarau Thianghlim thil tuma chu i mihring zia, i culture, i nun dan, i tawng dan, i ze chhia nawhreh sak vek che a. Van an tih angin lei a mi ten ti rawh se. Pathian ram lo thleng rawh se. Hallelujah Amen. Chu chu Thlarau Thianghlim in a thil tum chu ni ta ni chu. I zia thlak sak che duh. I tawng dan thlak sak che duh. I nungchang thlak sak che duh. Amen Lalpa si fakin awm rawh se. Mi ngeih loh thin kha, mi rel reng thin a kha. I zia i kal char thlak sak che duh. Hallelujah Amen. Amen Lalpa si fakin awm rawh se. I tawng thlak sak che rawh se. Tawng thar a zirtir dawn che. Tawng thar. Mizoramah te khan min awm khan tawng thar kha an zir a nia, sap tawng min zirtir a nia. A har a ni tawh rawh, sap tawng duh tawk an thiam chu. Nimahsela a awp tlat che vangin i zir a ngai. A sawi tum tak a che, Thlarau Thilim pawn tawng thar a zirtir dawn che. I tawng duh dan chu mi sawi chhiat te. I language i nuam tih ber chu mi chanchin a chhe zawng a sawi te, mi rel te. Lalpa Thlarau in tawng thar zirtir che rawh se. Mi rel thin khan mi ngaihdamna tawng, mi remna tawng, mi hmangaihna tawng. Inngaihtlawmna tawng, tawng thar zirtir che rawh se. A har ti dawn i zirtir chuan a har ti dawn, mahse zir rawh. Thlarau thian min zirtir che rawh se. Ka ngen duh cheu, tawng thar hi zir rawh aw. An hauh hrep che pawh a zaidam aw. Kohhranah, chhungkuaah, khawtlakah kan lo intibuai tawh anih pawhin inngaihtlawm aw. A dawi zawk aw. Tawng thar zirtir che rawh se. I nungchang a thlak dawn che. Eng ang nge min hmuh ka hre lo va, eng ang nge fel hmel min ti nge min ti vak lo ka hre lo va. Pathian hian ka nungchang te min thlak nasa tawh lutuk a ni aw. Zara te ho khan min chhaih chhunzawm lo se i thil ka hrilh ang che u. Pathian rawng ka bawl hma chuan maw ka thlalak hlui pakhat chu ka la dah tha a. Ka hair style chu. David Beckham ang hi ka submit in ka ti zum a ni. Tiang ka ti zum a ni. Chuanin Bible ka zir dawn a, min interview a, i sam te kha Bible zir tur chu i ti zum lo thei ngem min tia, tumah sam zum avangin hrem hmun an tla teuh lo te kha kan ti vel a. Ka sam te kha ka ti zum a ni aw. Ka music ngaihthlak duh zawng ka chu mak in ti ngawt ang aw. Guns N' Roses tih te. Eminem tih te ka rep pui nasa thin a nia aw, a lei tawt tawt khan ka duh ve a mak in ti maithei Snoop Dogg tih te ka en nasa a nia aw, Maroon 5 tih te tuna thalai ho in tuipui ang hi ka en ve vek, phone a la awm lo computer hma nilengin ka bu ve ka ngaithla ka en ve nasa em em mai a, a mak lutuk game hi ka addict bawk a ni. Mi fel tak ka ni bik lo ka tih chu. Remawia tuna nupui ni ta te hi kan inkawm tawh. Rawn len an tum. Game kan khel laklawh si. Kei speaker ka ni ve tawh ni, deputy speaker a ni tawh mahse game ka la duh bawk si. An rawn leng hi kan ni ngem em. Dawt ka hrilh a ka haw tir zui a. Hetiang mi fel tak ka ni lo. Ka music ngainat zawng te pawh kha tha chuang lo. Tak tak alawm, tunlai mi ho in an ngaihthlak ai bak in ka ngaithla tak tak a nia. Snoop Dogg tih te, Lil Wayne, Maroon 5 Eminem tih te. Ka pi te ho kha in rawn dak ve nasa lutuk a, in hre dawn chuang lo a nia. Snoop Dogg tih lah hian an lo bu ve nasa lutuk a. In hre dawn lo a ni kha ka chu. Ka tih te kha ka tuipui lutuk a ni. Keimah pawn intih danglam ka tum a, ka inti danglam thei chuang lo. Ka inti danglam thei lo. Ka game khelh nasat avang hian ka chhe vek tep a. Class nine ka nih lai te hian ka mark zawng zawng belh khawm hian mark za pawh tling lo a ni. Class nine ka nih hian. Nimahsela maw tuna chu ka hrethiam tawh. Ka inti danglam thei lo. Ka sualna te pawh hi ka sim thei lo. Nimahsela Isua pawmtu ka nih avangin Thlarau Thianghlim ka kawl tih ka hria a. Kawng khat chiah ka ti, Thlarau Thianghlim kha ka ngai pawimawh ta a ni. A mak lutuk, Thlarau Thianghlim ka roreltu ah ka thlang ta a nih chu. Amen, Lalpa si fakin awm rawh se. Unau a mak lutuk entik lai in nge ka zia hi tun ang kha min thlak hi ka hre lo. Tik laiin ka sam te lo pial haw. A mak lutuk ringawt. Ka thawmhnaw duh zawng te min thlak sak a, ka tawngkam te min thlak sak a, ka thil ngaihnat zawng te hi min thlak sak vek tawh tunah chuan. Unau te ka lal tawh lo lutuk. Keimah Pathian Lalram a thleng mek a ni. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim chu i kawl tawh. Ka thusawi ka duh tawk dawn. Thlarau Thianghlim atang lo chuan Isua chu Lalpa ni tih theih loh. Kha Governor khan i tawng dan thlak sak che duh a, i zia thlak sak che rawh se. Hei hi a tawp nan ka sawi duh ka ngai pawimawh khawp mai. Sual hi culture atanga teh loh tur. An sawi nawn leh teng sual hi culture atangin teh loh tur. Ka sawi tur min hrethiam em ka hre lo. Tlangval pakhat chu min zawt a ni. Frederick enge sual a ti a. Engati chutiang min zawh ka ti a ni. Ka zawhna chhan che chu maw a ti. Arunachal-ah rawngbawlin ka awm a, India ram state pak i hnathawkin ka awm a ti. Tichuan inkhawm ka ban hian meizial zuk mai ka tum a ti. Missionary chu rawn tlan phei nghal a ti. Khawngaih takin zu suh. Hetah chuan meizial i zuk chuan ring tuan ngai lo ang che min ti a ti. Eu an van tha awm em em ve ka ti a ti. Kan cheng a, sorkar hna ka thawk a, kan awm rei tulh tulh a. Ringtu kan tih zawng zawng te khan an kut ah chuan zun rui leh vek tho a ti. Meizial zuk an la serious em em a, zu in pawi an ti leh chuang lo va, an culture ah chuan. Mizoram ah ve thung chu meizial zuk pawi kan ti lo va, zu in pawi kan ti leh thung a. Enge sual hi ka hre tawh lo a ti ni sin hriam. A bula ka sawi chu sual hi culture base in i te ni kha ka ti. Ni kha thiam em? Sap ho tih dan atang teh tur a ni lo va. Sap ho te chu ingaihzawm pawn an live in mai thei. Maw? Ingaihzawm hma pawn sex an hmang mai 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 thei. Inkhawm an thulh chuang lo a ni mai thei. Zu te pawh an in mai mai a ni mai thei. Nimahsela sap ho zia atang teh tur a ni lo va. Thlarau Thilim chuan culture pakhat chiah establish a tum a. Thlarau Thilim chuan culture pakhat chiah chawi nun a tum a. Chu chu Bible ah a ziak a ni. Hallelujah Amen. Chuvang chuan Mizo culture atanga teh tur a ni lo va, Sap culture atanga teh tur a ni lo va, Vana an tih angin lei a min ti rawh se. Van culture hi leiah nangmah khan nun tir a tum a, i zia thlak sak che rawh se. Chuvang chuan i pawi ka ti em em chu tunah hian Falam, Halkha, Tedim, Matu, Keimahni zawk chawi nun kan tum lutuk te hi a hnawk a ni. Pathian lal ber rawh se. Tah tak chuan tawng tharin kan tawng anga inngaihtlawmna tlawm zawk ni inchuhna te. Hallelujah Amen. Chuvang chuan helaia sap rama awm tha lai duh tak te u, sap ho tih dan leh tih loh dan atangin sual teh miah suh. Bible in engtin a sawi? He culture chiah hi ni Bible chuan a tehna. Hallelujah Amen. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim in thiat che rawh se. A tawp tin ka khar sak dawn che. Thil dang a ngai lo. Nangmah Thlarau Thianghlim kha lala rorel tu ah Ruler ah uang rawh le. Thlarau Thianghlim hre reng chunga ka lo do let thin ah che min ngaidam la. Hre reng chunga ka lo palzam na thin ah che min ngaidam la. Hre reng chunga ka lo tih lui na thin ah che min ngaidam la. Lo lal zawk ang che. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. I mei ka lo tih mih na thinah min ngaidam la. I pawi ka lo sawi tawh na zawng zawngah min ngaidam la. Ka tlawm e. Keimah hnehtu lo ni ang che. Lo chak ang che. Tah chuan Lalpa chuan a ti danglam dawn che a ni. Hallelujah Amen. Mak lutuk a ti danglam dawn che. Zaninah hian ngaihdam bial tur pakhat ah kan nei. I chhung awm thlarau thialin pawi i sawi tawhna kha ngaihdam tir la. Khreng chunga i lo tih luihna thinah khan ngaihdam dil la. Bible chuan thlarau thilim chu ti lungngai suh u a ti. Kan hawsan hunah cheu pawh nangmahni awm thlarau thilim kha lo ti lungngai ngai lo ula. Nangmahni thlarau thilim mei alh kha lo ti mit ngai lo ula. Chak zawk rawh se. Rorel rawh se. Thenga chu thiah in ni ang lawm rawh u. Lalpa a chak dawn tihna a ni. I ngaihdan chin rawn nem nghet tur ngawtin ka rawn kal lo. Lalpan hnehna chang rawh se. Lalpan nangmah hnehna chang rawh se. Vawinia hian Isua i thlarau chhan ngam tu a mai ni lo. Lala engzatin nge puang thei ang? Engzatin nge kan nunah Governor-ah roreltuah puang thei ang? Bible chuan ti hian min hrilh a ni, I kain Isua chu Lalpa ni tih i tan a, i thinlunga i rin chuan a ti. Kan rin chuan chhandamin kan chang. Mahse Lal a ni tih erawh chu a thlan a kan thlan. Kan decide a ngai a ni. Zaninah hian Thlarau Thianghlim i hria, ka sawi zawng pawn i hria, i ti lui ngun lutuk. Hre reng chungin i pawisa lo ngun lutuk. Lalpa min ngaidam rawh. Keimah lalna rawn chang la, hnehna rawn chang la. Keimah Pathian ram chu lo thleng rawh se. Hetah hian Pathian ram a thleng hmasa nih chuan thil dang hi i tan Lalpan ui pakhat mah a nei lo va. A government, a government chu a hausa a, a chak tawk a ni tih hria la, i tan van a hawng dawn a ni. Hallelujah, Amen! Chu tu chuan nangmah Pathian ram lo thleng rawh se. Van an tiangin lei a mi ten ti rawh se. Hallelujah, chu tu chuan zaninah hian tawngtaina a tawp khar nan ka duh chu. Nangmah thlarau thilin pawi lo sawi tawh ngaihdam i dil ang a, i lo tih nat tawhna ngaihdam i dil ang a, lo zalen rawh, rawn ngam pha rawh, ka do thin che ka tlawm e, lo chak rawh tiin keimahnia thlarau thil chu kan release dawn a ni, kan release dawn a ni, kawng kan hawn dawn a ni. An thusawi Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. Thlarau Thianghlim lo chak rawh le. Lalpa, Thlarau Thianghlim Governor chu min pe tawh a, kan do tlat thinah hi min ngaidam ang che. Kan ngaihdan chak kan tum tir tlat thinah min ngaidam la. Keimahnia Pathian ram chu lo thleng rawh se. Thlarau Thianghlim hi a phur niin ka hria, a lawm niin ka hria. Thiat che rawh se. Zalen rawh se. Hallelujah, Amen. Zalen rawh se. Pathian ram chu nangmah lo thleng rawh se. Pathian ram chu lo thleng rawh se. Tihpui viau dan chu tur ka hre lo, tihsak dan chu pawh ka hre lo. Mahse ka chian chu Thlarau Thianghlim a zalen a ni. Enteh, i hre reng thin. Mahse Thlarau Thianghlim ka do tawh dawn lo che. Keimah rorel ang che, hnehna chang ang che. Chakna chu i ta a ni e, hnehna chu i ta a ni e. Thlarau Thianghlim chu nangmah lo sawm rawh le. Release la, kawng hawn la, zalen turin hmun kian rawh le. I ui tlat thin te kha phelh la, i kalsan ui te pawh kha thlah la. Hei hi na ti ngampa lo che, hei na ti zalen lo che nih chuan ka thlang zawk che. Tunah chu kan tawngtaina kal reng. Chu chu pawimawh ka ti ber. Keimahni a thlarau thilem si lo zalen rawh se. Chu tawngtaina chu i thinlung chhungril atangin ri chhuak se. Tawng thar tuna chinah zirtir che rawh se. Hallelujah! I lei lampang zia i culture chu thlak vek che rawh se. Van mi ah siam che rawh se. Vana an tih angin lei a mi ten ti rawh se. Pathian ram lo thleng rawh se. I tawngtai dawn. I duh leh i tap ang. I duh leh i thing thi ang. Chung lam atang a ni lo. I chhung awm thlarau thianghlim kha. Zalen turin sawm la, i tih nat tawhna ngaihdam dil la, a duh lo tih i hria i tih luih thinna ngaihdam dil la, hmun kian rawh le, hmun kian rawh, kawng hawn rawh, nangmah kha chhungkhat vek tur che in sawm rawh, tawngtai rawh le, tawngtai rawh. A ri kher lo pawhin a pawi lo, a ri pawhin a pawi lo. Hallelujah. Ngaihdam dil rawh a bulah, a bulah i hriat kha. Duh lo a neih kha a sut tlat kha. Duh lo a neih kha i hriat tlat kha, a do ngat ngat kha. I inthiam mai mai ni kha nangmah i hre reng. Enteh, Thlarau Thilim ti zalen lo tu chu duh suh. Pathian ram lo thleng se. Nang chuan Pathian ram zawng hmasa rawh. Chan mai rawh. Chan mai rawh. Pathian ram chang tur chuan chan nei a ngai, kalsan nei a ngai, beih fak a ngai, kalsan nei a ngai. Nimahsela Pathian ram chu nangmah thleng hmasa rawh se. Hallelujah! A tak ket a ni aw Thlarau Thianghlim hi. Hallelujah. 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 A khoi awm a nia. Be filled Holy Spirit. Be filled Holy Spirit. Release Holy Spirit in the name of Jesus. Release. Release Holy Spirit. Be filled Holy Spirit. Chhungkhat che rawh se. Chhungkhat che rawh se. I culture chu a thlak dawn. I chin dan, i zia, i duh dan kha a thlak dawn. Van culture, kingdom culture chu a establish dawn. Kingdom culture chu a demonstrate dawn. Pathian ram lo thleng rawh se. I zia, i culture, i chin dan thlak rawh se. Vana an tih angin lei a mi ten ti rawh se. Pathian ram lo thleng rawh se. Thy kingdom come, thy will be done on earth. Pathian ram chu lo thleng rawh se. I thlarau chhandam a nih ah khan chawl ngawt suh, tawp ngawt suh. I rilru leh i taksa ah Pathian ram lo thleng rawh se. Sap tih dan a innghat suh. Sap tih dan a innghat suh. Vana an tih angin lei a mi ten ti rawh se. Kingdom culture a zalen lutuk a ni thlarau thial a ni. Hallelujah! A transform dawn che, a transform dawn che. Hallelujah! Khakna te duh lo, huatna e duh lo, ngaihdam thei lo a duh lo. Tawng thar zirtir che rawh se. Nungchang thar zirtir che rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Sap tih dan copy tur i ni lo. I duh phawt chuan ni leh thing che rawh, i duh leh bawkhup rawh. I chhunga thlarau thialim kha ti lungawi rawh, a pawimawh ber. I chhunga thlarau thilim kha sawm rawh, thlem rawh. Chu chu ni chu chauh chu pe rawh, chu chu dil rawh, chu chu au rawh, i chhunga awm kha. Hallelujah! Khita mi a ni lo, heta i chhunga awm. Kha kha salen ti rawh, rorel ti rawh. Hallelujah! I duh leh bawk la, i duh leh au chhuak la, i mittui pawh ta rawh se, chan i nei ang. Thlarau thil a si lo salen rawh se. Unautu Lalpa hrilh theihna a chak tlat a nia aw. Sap tih dan a ni lo, keimahni hnam tih dan a ni lo. Van an tih angin lei a mi ten pe rawh se. Pathian ram chu lo thleng rawh se. Thlarau thilim chuan Isua nangmah chawimawi rawh se. Krista zia nungchang, character, attitude nangmah nung rawh se, nung rawh se. Sawm ang aw, thu ro iang zaidam nun nem kan thinlung hi rawn luah khat rawh. Sawm rawh, sawm. Kei chuan tihpui dan tam chauh ka hre lo. I chhunga thlarau thianghlim nen khan in dawr rawh, in dil rawh. Sawm rawh. Ding rawh, van thar rawh pawh ka ti dawn lo zanin chu. Mahse midang theihnghilh la i chhung aw thlarau thianghlim nen khan intimate takin, one on one in, personal takin in dawr rawh u. Governor ah lal ah puang rawh. Pathian ram lo thleng rawh se. Thu ro iang. Zaidam nunnem chu sawm. Tawngtai dan a kal zel. Zaidam nun. I tawngtai na hla a ni hi tawngtai na hian in indawr zel rawh u. Thlarau thilim ka dawr rawh le. Thlarau thilim dawr nan he tawngtai na hla. Thlarau thilim i welcome na hla ni rawh se. Pu Rohia zaidam lung nen. Sawm rawh le. Kan thinlung rawn luah khat la. Nunzemawi. Hallelujah! Lawmthar ka lo thleng rawh se. Hallelujah! Krista nun. Mawi tak nitin zirtir ang che. Vawikham rawh thu ro iang zaidam nun nen. Hallelujah! Kan thinlung hi rawn luah khat la. Thlarau thilin lo sa leh rawh se. Lal Krista nun mawi nitin zirtir ang che tih sawm maw? I hmeh thei lo hneh sak tur che in thinlung kan zir kawngah hian nangmah ti danglam tur che in sawm rawh le. Thak tur chu e sawm rawh kan ngai che si. A hneh thei che a thlak thei che nia. Rinna ila. Keimahnia. Lo zalen rawh. Aw van thli. Sawm leh rawh nangmah aw van thli. Sawm leh rawh. Hallelujah Amen. Keimahnia min chhungkhat turin dil ang sawm a. Sual chhungpui zing chem kiang la. Sual chhungpui zing chem kiang la. Kohhran ho te. Kohhran ho te min ti phal. Sual do ral. Sual do ral. Kan ngam ngei ang, kan hneh ang, kan danglam dawn a ni. Thu ro iang zaidam nun nen Isua chawi mawi rawh se Maria. Kan thinlung i rawn luah khat la, lo rel rawh, kal la chang rawh. Nun ze mawi, Krista nun, Krista nun, mawi tak nitin, nitin min zirtir ang che. Ka una duh tak, nangmah awm thlarau thianghlim kha lo ti lungngai tawh suh ang che. A pawi lo sawi tawh suh la, a duh lo tih hriat ti lui tawh lo la. Nangmah thlarau thianghlim hnathawh a mei kha lo ti mit tawh suh. Nangmah harsa mah se, na mah se, chan a ni mah se, Pathian ram chu lo thleng hmasa phawt rawh se. Lalpa, i ram chu i mite ah lo thleng rawh se. Unaute u, kan thun hunungah tun tum atan ka chah duh cheu chu, nangmahni a awm thlarau thianghlim kha lo ti lungngai suh ang che u. Ro lo rel tir u la, lo chak tir zel ang che u. Lalpa i hnathawh si mite nunah hmuh tir zel ang che. I hming kan fak alawm thu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil e. I chhung le. Unaute u, thil dang chu a thleng ang, a ching fel ang a pek bel chhang che u. Kha kha thlen phawt chuan, kha kha thlen si loh chuan damna kan chan, malsawmna kan dawn, kan ngeih chuang lo. Mahse kha kha thleng a nih chuan. He crusade a inbeisei hi a thleng a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hunin min daih lo ah ngai la zaninah chuan haw kawngah te crusade kan zawh hnuah te tunah te dam a ni tih inhrian awm chawp ang. Zaninah pawh speaker ka rawn sawi dawn tih te pawhin a awm a. Nimahsela ti hian kan ti mai ang. Kan kohhran chairman. Ka thlenin pa bulah damna chang a hnuai inhria kar leh a lehpek pawh ni rawh se pawi lo. Pathian hnathawh in chang zel ang. In hming leh Pathian hnathawh in channa kha lo thawn ula, a ni mi rawn thawn ang a, in hming lamin Mariama nen ka lo tawngtai pui chhunzawm leh dawn cheu nia. Ka thunuhnung a ngaisawi hi a ni. Nangmahni thlarau thil em awm kha lo ti mit suh ula. Lo ti lungngai ngai lo ula, Lalberah roreltuah lo nei tlat ang che u. Pathian ram chu nangmahni lo thleng rawh se. Kan hruaitu hnenah kan hun awm rawh se. A lawmawm hle mai, kham awm loh bawk a. Anmahni khan an duang khan rawn ti tawp se ka duh viau a, marawh chu ngaihdam dil duhna ka nei a, kan Deputy Speaker hi Zai rem mawi a ka lo ti thin a, min lo ngaidam rawh se. Kei hi chu ka hai hawt a, ka sual ve thin bawk a, hei tah hian chiang takin a inziak a, Lalremmawia, Pu Lalremmawia dik tak a ni e tih kha kan puang nawn leh a ni, ka lawm e. In hmel kan en hian in kham lo hle mai, kan speaker pawh hian a hre thei ang tih ka ring. Engpawh ni se naktukah zing taka an kal te a ngai a, kan hun neih chhun chu kha kha ni mai ta se an tih hmaih te kan nei em, puan hmaih te kan nei em? Nei lo maw? A awm chuan min han hriat tir ula. Tichuan anmahni kutah bawk khian tawpna hla te Pu Lalremmawia hnenah an hlan tawh a, ka sawi sual tawh lo a ni aw. Tikhanin an speaker nen tha an ti angin banna hla min han kai hruai sela tawpna malsawmna kha chu Rev. Lalhrilliana kutah kan pe dawn nia aw ka lawm e. Kristian te u kal zel ang u ti kha kan thiam ang. Bakah kan han thlang ang e, pa reuh a nen. A thei thei chu tawp a ni bawk a, lam ila, khalai te khan kan kual ang a, a duh chu inthlahrung lo ula, kan san tawp a nih hi, zalen takin Lalpa kan fak dawn a ni. Hello hello. Zangaina thutpha thu chu kan fakin kan chawimawi che ropuina kan hlan e che. Lalpa tun tumah hian kan dil leh kan beisei ai nasa zawkin i fapa Frederick Lalrindika leh Pu Remmawite thian dun hmanga kan ram hmangaihtu Pathian inpuanna nasa tak avangin lawmthu kan hrilh che i hming kan fak e che. Nang chu kan ram tan Pathian i ni a, kan hnam tana Pathian i ni a, kan Kohhran tana Pathian i ni a, kan chhungkaw Lalpa leh Pathian i nih vai lawmthu kan hrilh e che. Lalpa kan Crusade zan hmasa ber atangin Zanin a tawp thleng a, nitin hun tina i thil mak tih leh i hnathawh ropui changa a tawp kan khar thei avangin lawmthu kan sawi e. Hei chhiahhlawhte pahnih thu leh hla kal tlang hmang a, Lalpa inpuanna ropui tak kan chan hian an nin tisa a min awm tawh loh san hunah pawh Kan hnenah nang erawh chu chawl lova i awm zel dawn avangin lawmthu kan sawi e. Nitin a tharin kan za thu ngaithlatu zawng zawng leh hretute zawng zawng hnenah Lalpa i ram chu tharin lo thleng zel sela, Lalpa i su nitin a hmain lo mawi zual zel ang che. Tichuan kan Speaker te thian dun pawh naktukah India ram Indiana lam panin I ram chanchin tha Lalpa nasa zawka puang darh leh turin an kal dawn an hun an hmang dawn a, chuta pawichhia hlawh te hian i khawngaihna chanchin tha ropui chu thu leh hla hmanga huaisen taka an puan theihna turin i thlarauin nangin Thuamin ti khat thar zel ang che. Lalpa thil mak ti thei turin an kut te nangin malsawm zel ang che. An tan kan tawngtai a, an thlenna chin apiangah i ram lo thleng zel rawh se. Chutih chuan kan Lalpa, Pa Pathian khawngaihna te, Lalpa Isua Krista khawngaihna te leh thatna te, Thlarau Thianghlim zirtirna leh kaihruaina awmpuina inpuan tharna zel hlu tak chu zanin atang zanin lo kal zawng zawng te hnenah leh thu ngaithla tawhtute zawng zawng hnenah tun atanga kum khuai nitin a tharin lo thlengin lo awm zel rawh se. Amen.